Vanmalsawma, Ziaktu, SBK Pachuau, Thenthumna. Beisei ai takin ka exam chu ti tha ve in ka inhria a, exam zawh ni chuan ka thiante no leng a, Zutiti chu a dan pangai tein a ri leh bawrh bawrh tawh a, Bawihtei pawh hian a ngaina viau a, a lo len luh ve zauh tum te hian an inchhaih nui nasa thei khawp mai. Tunah pawh an inchhaih nui leh ar ar tawh a, Choka lama thingpui lum tura ka pheisan lai te chuan an khek dun nasa mai a, Bawihtei hlim thawm hriat hi nuam ka ti em em a, hlim reng se ka duh em em bawk a ni. Thingpui ka lo siam mawlh mawlh lai chuan Bena chu ngawi rengin ka bulah a lo ding a, ka siam zo ka kalsawn tur chu ka kutah vuanin a lamah min pawt hnai zui a, Mapui, engtia reng nge min nghah tir i tum? Kei chuan engtik lai pawhin ka ngaihtuah che a, ka ngai em em bawk che a, Tlem teh tal pawhin min ngaihtuah ve miah lo vem ni? a ti a. Ben, khawngaihin min hrethiam la, ngaihzawng neih hi ka la inpeih lo a ni ka ring. Thian ang bakin ka en thei tlat lo che a, kei aia fel leh hmeltha an tam ang, kei chu min nghak duh tawh suh. I thian tha tak erawh ka ni reng ang tiin ka rilru dik tak ka hrilh a. Beidawn hmel taka min en chung chuan, Engtin nge nang hmangaih chung che hian midang ka ngaihzawn thei ang? Ka ngaihtuahna hian awm loh lai i nei ngai lo va, hmeichhe dang tan hmun a awm lo, a ti leh a. Ka khawngaih viau nangin thian ang bakin ka en thei ngang si lo. A tha e, thian anga en tur che chuan ka rilru ka lo siam dawn nia, mahse hun erawh a duh rei viauin ka ring. Ka thei angem tih pawh ka chiang ngam lo, a ti chuai raih a. Ka khawngaih em avang chuan Ngaihzawng anga en ve theih ka duh rum rum mai. Ka thiante haw hnu chuan kawta pangpar ho chu ka sawn kual a, lei tha te ka vur belh bawk a. Tunlai chu Numawi hi chawhma lam chauh a lo kal thin a, a fapa a dam lo avangin a haw hma a ngai thin. U Malsawma phei chuan a fapa dam that loh chhung chu lo kal lo mai turin a hrilh a. Mahse Numawi hi mi inthlahrung deuh mai a lo ni a, chawhma lamah a theih ang ang a rawn thawk hram thin a ni. Eirawng bawl a hau tak lo avangin ka hmanhmawh lem lo va, ka thil tih lai chu tih zawh law law ka duh a. Chutia ka lo inham berh hle lai chuan ka bulah mi lo kal an awm tih hriain ka han hawi chhuak a, ka beisei loh lutuk ka hmuh avang chuan ka ding chhuak nghal hluai a. Eng nge a awm duh tawh loh na inah hian rawn tih a tum? Amahin Bawihteiin inchhungah movie en a, U Malsawma a awm lo tih ka ngaihtuah chhuah rualin hlauhthawnna chuan min rawn fan nghalin ka tiril a khur nghal titih bawk a. Eng, eng ei duh a? Ka hlauthawng lutuk chuan tawngkam mawi hnai pawh ka chhak chhuak hlei thei lo va. Ka zawhna ngai pawimawh lo zetin U Rosie-i chuan, Khawnge Lalhruaizeli awm, han ko teh, a ti nghal tawng a. Min ngai pawimawh lo lutuk leh min hmusit lutuk chu ka sa ve ta phat mai a. Ka hlauhna chu dah thain, Bawihtei vang chauh pawhin pachang tak leh huaisen taka ka hmachhawn a ngai dawn tiin ka infuih ru mawlh mawlh a. Ka kohna chhan tur ka hre lo ve, i duh leh tikhan nangmah khan ko mai ta che, eng atan ngei tih reng reng. Ka aw khur thup hram hram chung chuan ka lo ti let khauh a. Thinrim lutuk tih hriat taka meng alh phat chung chuan min melh a, I va zak thei lo ve a, Tunge nia i inhriat a khatia min han chhan ngam chu le? Nang ang mi in a awm a, mi pasal ngaizawng hreh lo tu hi ka hlauh che i ring anih chuan i ti sual ngawt ang, han ko vat mai teh. A vin tha ngang mai a. Keimah ang bawkin tawngna turin ka i nei a, i rawl a ring tha bawk a, nangmah khan ko ve mai rawh. I chhiahhlawh ka ni lova, i duh duh a, i tirh tur leh i ankhum tur ka ni bik lo. I lo va inla huai sawt ve reuh ve mawle. Aia upa zahna chang pawh i hre lo a nih hi. Ka awm lo chu nuam i lo ti hle mai maw? Zah tlakin i awm miau si lo alawm mawle. Chuan, dawt a min puh kha duh tawk tawng che. Tu pasal mah ka ngaizawng lo va, ka ngaizawng ngai hek lo vang. Nupui pasal nei reng chunga ngaihzawng nei hi ka ngaisang lo tih i lo hre dawn nia ka ti ve leh hmak a. Huaisen hi ka va han inti tak em? Ka nuin ka tawngkam leh thusawi duh dan te hria se chuan rapthlak min va ti dawn tak. Mahse, he nu bawlhhlawh lutuk avang hian Bawihtei thlabar takin a awm fo va, ka chhungrila amah ka huatna nasa lutuk vang hian ka insum thei tawh bik lo a ni. Min hmusit ve khanglang leh nghal. Bawihteiin kan thuam a hria ang tih chu ka hlau rilru hle a, a nu hi a ngai lo mai pawh ni lovin a hlauhin a hlau ngawih ngawih mai si nen A hmuh chuan a thinlunga hlauhna kha a lo chhuak leh lo thei dawn lova, chu thil chu thleng turin ka duh lo a ni. Ka hlauh ang ngeiin Bawihtei chuan kawngka pui atanga rawn tlan chhuah pah chuan min rawn au ta tak tak a. A nu hmel a hmuh rual chuan a ding chawt a, a nui hmel chu hlau hmelin a rawn thlak nghal riai riai bawk. U Rosie-i chuan lo nuih pahin, Bawihte, lo kal teh. Ka ngai lutuk che a, rawn hmu tur chein ka lo kal a nih hi a lo ti vei ngial a. Ka thil hriat chu ka hresual emaw ka ti hman hial zawk. A hmaa a thinur hmel kha nui hmelin a lo thlak fel leh der tawh a. Hetianga tawngkam nem leh nui chunga a fanu a biak hi ka la hre ngai miah lo va, mak ka ti lutuk chu ka ka ho mai a. Eng ang lemchanna nge a rawn neih tak mai le? Bawihtei chu dinna ngaiah chuan a la ding reng a, ka bula kal tur chuan ka lo hui zauh va. Ka bula rawn kal tum a, Bawihtei lo kal phei chu a nu chuan lo dangin a lo kai ding a. Min rawn melh zui ṭawk ṭawk ka hmuh chuan an dinna bulah chuan ka pen phei ve vat a. A fanu dar a dawm chung chuan, Bawihte, ka bulah a lo riak ta che. Barbie leh toys dang i duh ang ang ka leisak dawn che nia, a ti dam diai a. A tawng nem leh zaidam lutuk avang chuan nu thinchhia leh mahni fahrin ngei pawh ngaihsak duh ngai miah lo tu nu rapthlak kha a ni ta lo emaw tih mai awl tak a ni. Bawihtei chuan chhang lovin min rawn en a, a ṭah a chhuak hle a ni tih hriat takin a mit ko vel chu a sen ṭan mai a. Ka khawngaih em avang chuan ka va ban a, a nu chuan lo kuaisawnin ka ban chu a lo vai per deuh sawk a. Barbie tam deuh chu i duh lo vem ni? Kan bazar dun anga ka lei sak teuh dawn che lawm a ti leh a. A tawng chu a hma ang em em a nem a ni tawh lo. Bawihtei chuan, Aih, ka duh lo. Barbie chu tam deuh ka nei tawh. Ṭa aw ṭia va tih pah chuan min rawn ban leh a. A kut chu lo chelh sak vatin ka bula kaih phei mai tum chuan ka lo pawt a. Chu chu ngaithei lovin U Rosie-i chuan a lo pawt let sawk a. A dawh theihna in a din tawh lo tih hriat takin Bawihtei chu a sawi nghal nawk nawk bawk. A ze ngai te chu rawn phawrh chhuakin, Tha te te a engmah sawipui theih lova i awm luih tlat reuh chu le, luhlul lutuk mai, ka hruai lui tho tho ang che. Ka bula i awm hi a pawimawh lutuk a ti ta hmuar hmuar a. Chutin a pa thu lovin i hruai lui ngawt thei lovang, amah pawhin a duh loh kha tih pah chuan Bawihtei chu ka va ban lui ve leh ngat a. Ka kut chu lei ka khawihna avang chuan a bal hle a, lei ka la kai nual bawk. Mahse, chutiang mai mai ngai pawimawh hman ka ni tawh lo. Bawihtei hlau hmel chuan engmah pawisa theiin min siam tawh tlat lo. Ka kut chu lo vai per lawp pahin rum lutuk hian min melh a, Engmah lo sawi ve suh. Ka fanu nia, ka duh duhin ka ti ang. I lo inrawlhna tur a awm lo, min tih khum salh salh a. A mitmeng lian tha kel kawl chuan min tihna chak hmel tak hian min melh kul bawk a. Ka fanu kha thlah nghal rawh. Engtin nge helai hmunah hian i lo la kal ngam zawk? Vawi khat mah rawn kal tawh lo turin ka hrilh che ni lawm ni? Ka la insum theih hram hram lai hian heta tang hian kal bo rang rawh. Engtik lai khan nge U Malsawma chu a lo thlen ka hre miah lo. Ka thla a muang nghal sawng sawng tih erawh ka hre thung. Bawihtei pawh chu a pa hmel a hmuh chuan a thlamuan phah ve hle tih a hriat a. A nu vawnna atanga inlak hran tumin a tal nghal laih laih a. Kaihsawn tumin ka va ban vat a, U Malsawma awm tawh vang chuan a nu pawh chuan a lo thlah ve mai bawk. A pa chu va mitmei zauhin Bawihtei chu inchhungah ka luhpui ta daih a, U Rosie-i mitmei chu ka veng duh bik eih lo. A bula Bawihtei awm kha pawimawh viau ni awm ang khan a sawi a, enge chuti taka a pawimawhna chu ni ang le? A hmaa ka rin dan kha a lo dik chiah a ni. Chhan nei lo chuan awmpui a tum dawn lo chiang a, a chhan erawh ka la hre thei bik lo chu nih hi. Rei vak lo hnuah U Malsawma chu rawn lut ve a, a hun takah lo haw hman ta lo se engtin nge kan lo awm ang tih ngaihtuah chuan ka hlauthawng thar leh a, ka tiril ah ka khur dar dar mai a. Ni danga ka awm loh laia a lo kal leh nih chuan min rawn phone nghal vat tawh la tha ang. Bawihtei pawh mahni chauhin pawnah chuan chhuah loh tur a nia a rawn ti nghal tawng a. Ka hmel a rawn en chuan ka hlauhthawnna chu a lo la lang chhuak a ni ngei ang, min ngaihtuah hmel zet a min rawn pan hnai nghal ruak pahin, Engtin nge a tawngkhum che? Kut a thlak che em? Engmah zep lovin sawi teh a rawn ti a, ka banah chuan a rawn vuan nghal zat bawk a. Ka lu lo thin pah hian, Engtin vak min ti lo, ka insum zo lovin ka lo chhang ve deuh a, Kha khan a ti thin ur mai mai alawm. La khur ru dar dar chung chuan ka chhang a. Ni lo, chutiang ringawt a ni lovang. I hmelah khan a hriat vek alawm. I hlauthawng hmel kha ka hmuh hmaih hauh lo a nia a tih leh chuan ka lu ka lo thing mai a. Tunah tak hi chuan pawn lam boruak ai mah khan ka bana a vawnna chuan min tibuai tawh zawk a, ka ngaihtuahna a ti chawmawlh emaw tih mai tur a ni. Ka sawifiah thiam chiah si lo, eng emaw takin min fan chiai chiai ni berin ka hria. I tha tak zet maw Mapui? a tih leh chuan, Aw, ah, ka tha lutuk, ka tha lutuk a nia, ka lo ti bah nawk mai. Min thlek leh vang vang phawt a, chutah ka bana a vawnna chu laksawn pahin, A nih chuan va intifai la, pangai tak hian a ti ta a. Pangpar suh, ka tih chuan, Naktukah Numawiin chhunzawm mai rawh se, tunah chuan va intifai phawt mai rawh. Ka inbal lai chuan ka inngaihtuah nasa hle a, khatianga huaisar taka kan awm lai pawha inah a lo kal ngam a nih chuan. Chhun lamah kan awm loh hlanin a lo kal ang a, a lo hruai chhuak daih ang tih pawh a hlauhawm hle dawnin ka hre tlat a. Thisen a inzawmna nei lo mah ila, kan thinlung a inzawm tlat avangin ka ngaihtuah lo thei lo va. Ka tan chuan fanu ang a ni a, ani pawhin min ngai em em a. A nu ang maiin min enin ka bul a awm a thlahlel ve em em a ni si a. Ka theihtawpin a himna atan ka bei dawn a ni. U Malsawma ka ngaihtuah rual chuan ka danglam leh nghal vek tawh a, ka awm dan hi ka hrethiam hlawl lo a ni ber. Tunhma ang khan nel taka biak harsa ka ti a, a mita en chunga biak phei chu ka ngam lo hrim hrim. Min tawh hlek a, ka awm dan danglam nghal zel te chu mak ka ti a. Nuṭa angin ka en thin kha a ni a, tunah hian nuṭa angin ka la en che em tih hi ka inzawt ru fo bawk. Rawng ka bawl lai chuan ka bulah Bawihte nen an lo awm ve reng a, eng eng emaw sawiin a ni leh ni lo angin a titi ve luam mai a. U Mapui, enge Bawihte? ka ti thuai a. Apan a bia che a, i chhang miah lo va, a ti a. Kei hi ka rilru ka lo kawm leh veng veng pek a nih chu. Aw, nia, ka lo inngaihtuah nasa deuh a nih hmel e, tih palh lutuk ka ti sawk sawk a. U Malsawma chuan, A pawi lo ve, englo a nia. Naktuk kha ka nu ten chaw ei turin min beisei a, i thei ang tiraw? Nuizat hmel deuha min en chung chuan a lo ti vat a. Theih lohna chhan tur a awm pawh ka hre hleinem. Mahse, naktuk kha Bawihtei te school a ka la ngaih kha aw ka tih zawm ve zat a. A ni tak e. Sawi lo la chu ka lo mang nghilh der tawh sin. In atangin kan chhuak hma deuh anga kan kal kawi nghal mai dawn nia a ti a. Mahni deuh atang khan U Malsawma hian min en leh vung vung thin a. Ka ngaihbel nge a mitmengah chuan min thlakhlelh a ni awm tak hi hmuhin ka inhre thin a. Mahse rei lo thin em a, ka chiang ngam chiah lo thung. Ka duhthusam mai mai te pawh a ni mahna le. A tuk a, Bawihtei te school a kan va kal chuan nu leh pa dang pawh an lo awm nual a, Bawihtei te class result lamna turah chuan lut ve nghalin an zirtirtute chuan min lo chiau au vat a. Bawihtei chu ka rin loh tak maiin pakhatna a lo ni a, a result kan han hre chiah chu amah Bawihtei ai mahin ka lawm awm e. U Malsawma'n ka kut a rawn van chungin ka lawm i aw a rawn ti sup a, ka hamhaih a talangin chhan chang ka hre leh pek lo. Room atanga kan chhuak chiah chu pa pakhat hian U Malsawma chu lo ko a, kan bula lo kal hnaih pahin chu pa chuan Bawihtei result te chu a rawn zawt luam a, U Malsawma nen chuan an inbe mawlh mawlh a, an sirah Bawihtei nen chuan kan lo ding ve ran a. Hei hi em ni in nu chu tih pah chuan min chibai tumin a kut a rawn phar chhuak nghal a, Ni lo, ka sawi zo hman lo. La ni lo deuh, nih hun te pawh a la awm ang chu. Phawk lutukin U Malsawma chu ka en a. Mit min siai zauh pah chuan a lo nui suk ringawt. Motor a kan chuan leh hnu pawh chuan a thil sawi khan min thawn em avangin tawng zai pawh ka rel lo va, a fiamthu nge a ti tak tak ang tih chu ka ngaihtuahna tibuaitu a ni. I va inngaihtuah leh nasa tawh ve. Ka harh chhuak zawk a, ka va hawi phei chuan a motor khalh chauh chu ngaihtuah ni awm takin hma lam a lo en run a. Nia, nasa ni mai, ka chhang tawi tek tawk viau. Ka thil sawi kha i lawm meuh na nge? a rawn ti chhuak leh a. Lawm loh pawh ka hre lo, dik tak chuan zahthlak ka ti ve deuh va. Zahzelah Bawihtei ka pawm dan chu kan siam rem ringawt a. Chutiangin a zahthlakna lai awm ka lo hre ve hauh hleinem. Mi rawn melh zawk pah chuan a ti bul deuh hmak a, a lungawi lutuk chiah lo a nih hmel. Bawihtei a lo tawng takah chuan U Malsawma ka chhang ta lo. A result chungchang te sawiin kan ri zui ta chul a. Pakhatna ni si a, pass lawm a duh em tih ka zawh chuan a pass lawmna tur ai Pi Mawi fapa dam lo tana pek a duh thu a sawi ta reuh va. A pa nen chuan phawk takin kan inmelh a, ani ang rual lekin chutianga midang tanpui duhna a lo nei chu mak ka ti ngawih ngawih a, ka fanu ni se tiin ka lo ngaihtuah leh hmanhmawh pek. Kan thlen chuan a pi leh pu te chu veranda ah an lo thu a, a pi hi damdawi in atanga an chhuahna a la rei lutuk lo bawk nen amah pawh a tla ve dak mai a. Nu hmelchhe lo tak leh vun nung siah mai, upat lamah pawh la hmeltha deuh mai hi nia. A dam lohna chuan a lo hrek ve hle a nih hmel. A vun nung sarh kha hmuh tur a awm tawh mang lova, tlemin a lang tar ta deuh bawk. U Ringtei chu inah lo awm lova, a clinic hawn thar tur buaipuina chhuak ni awm tak a ni. Tlaia a lo haw chu a rawn hlim haw hle a. A duhthusam anga thil an tihfel thuak tawh avang chuan a mi chhawrte fak awm a tih thu a rawn sawi nghal bawrh bawrh a. Bawihteiin a result a han hrilh chuan kut a beng thak thak a, Bawihtei chu pawmin an lam kualpui vel thul. Eng thil nge a pass lawmna atan leisak a duh tih te an inzawt nghal chul bawk. A mizia hlim thei tak hi awm ka ti ngawt mai. Tu pawh a kawm bawrh bawrh thei a, mi chhiatna lai a sawiin a rel ngai hek lo. A rilru a thain midang hriatthiamna a ngah em em bawk a. Hei hi Bawihtei pawhin a chhunna niin ka hria a, a hmelah pawh an inchhun ni vah hle a ni. U Malsawma'n a hma tlaia thil thleng U Rosie lo kal chungchang a sawi chuan a nu chu a sa deuh phat a, mahse inbengdai leh vatin eng rilru pu a rawn ngaihven thar ta viau nge ni ang tih leh chhan awm lova a tih a rin loh thu chu a rawn sawi ve ta chiah a. Kei chuan ka lo rin dan ve mai mai chuan U Malsawma a neih let leh theihna kawng awm chhun nia a hriat vanga hetiang tih hi a nih ka lo ring ve tawp a ka lo ti a, ka nei tawh dawn lo. Chu chu amah pawh ka hrilh chiang tawk viau tawh. Kan inṭhen hma daih aṭang khan nupa angin kan awm tawh lo va, nupui anga ka en lohna hi a rei tawh lutuk. Ka thinlungah hian a thi tawh. A aw chu a chang ṭha beng bawng hle mai a, a pa chuan a aw han thian kharin, Eng pawh ni se, Bawihtei hi amah a thlah fal lo a pawimawh ang. Khatiang hmeichhia kha chuan a duh tih puitlinna turin engmah puichak a nei dawn lo tih kha hre tlang ila. Chuvangin, Bawihtei hruaitu pawh kha chiang deuhin thil awm dan hrilh a, Fimkhur tura tih a ngai a ni, a lo ti ve charh charh a. Cheikham hnu chuan Numawi te tlawh kual kan duh avangin rei awm lovin kan kal nghal deuh mai a. A fapa dam loh tirh lamah khan Bawihtei te pafa hian vawi khat chu an lo va tlawh tawh a ni. Numawi te in kan va thlen chuan a fapa khawsik chu a lo buaipui mek a, a lu ah puan huh in a lo hruk sak a. An bul lawkah a fanu chu a zirlaibu nena inchhawpin a lo awm ve ran bawk a. U Malsawma'n inentirna tur pawisa a pek hmangin an inentir a, ni hnih khat vel chu a han zia chho viau va, damdawi chu a ngeih hle nia an hriat laiin nimin lam atang khan a lo nuam lo zual leh a ni awm e. A khawsik chu a sang ang reng viau mai a, U Malsawma'n U Rintei a va phone vat a, ani chuan damdawi in lama kalpui mai tha a rin thuin a lo chhang a, U Rintei hi private hospital pakhatah a thawk tawh a, a thawhna hmuna kal tur leh Amah pawhin lo kal a tum thu chu a rawn sawi a. Damdawiin kan va thlen phei chuan U Malsawman chu an lo hre hlawm phian mai a, min lo buaipui nghal sawk sawk a. Nachhawkna ah chivin a thisen chu test turin an la nghal bawk a, kan thlen hnu rei lutuk lova U Rintei pawh chu a rawn thleng ve nghal mai bawk. Kan han nghak ren rawn a, U Rintei chuan admit mai tha a hriat thu a rawn sawi a. Kan in admit fel meuh chuan zan a lo rei tawh phian mai a. Buitei mut a chhuah tawh em avangin thu khawmuang tawh lo chuan kan haw san ta nghal a. Numawi fanu chu a nau damdawi in awm chhung kan bula lo awm rih turin kan hruai haw ve nghal bawk. An damdawi in awm chhung zawng chu U Malsawma'n a buaipui a, an chhuah dawnah pawh bill a pek sak vek a, a inenkawl zuina tur a pe bawk. Numawi lawm lutuk chu lawmthu pawh sawi hlei thei lo khawpin a hnuk a ulh a, keipawh chuan ka lo ṭahpui ṭep pek a nih chu. Duh ai hian ka ṭah belh mah mah ṭhin. Kum tawp dawnah chuan Arts student tan excursion Delhi ah awm a, heng ho hruaia kalpui tur hian lecturer pathum ruat an ni a, U Malsawma chu kal ve tura ruat zinga a tel avangin a awm loh chhung chu ka hreh viau loh chuan a nute in lama lo va awm phei mai turin min ti a, Bawihtei lo phur bawk nen keipawhin ka huphurh lutuk bik lem lo. An kal dawn nia a nute inah chuan min va dah a, tha taka lo in enkawl tur leh fimkhur reng turin min chah uluk hle a. Thil eng emaw thleng a awm hlauh a nih chuan amah chu a rang thei ang bera hriattir vat turin min ti bawk a. An tlan liam hnu chuan ruak ta huaiin ka inhriat pek chu a. A pi te ina kan awm chhung chu a puiin a school kal a hruai theih dawn avangin amah hruaitu kha a chawlh rih mai a ngai dawn a. Driver an nei avangin a puiin a hruai hman loh pawhin an driver chuan a hruai thei dawn tho a ni. Nikhat chu class ban hnuin Jyoti te chuan kalna tur pawimawh a nei avangin chuta kalpui tur chuan min sawm a. Bena te thian ho chu an inkhelh dawn avangin an hman lo va, kan pahnih chauh chuan kan kal a. Millennium Centre kawta Sumo counter ah a nu te thil rawn thawn kan va lam a. Kan let leh tur chiah chuan MC atanga U Rosie-i leh mipa pakhat rawn chhuak hi ka va hmu a, a hmaa a kawppui kha a nih loh avangin ka va en nawn leh ngat a. Chutia ka va en lai tak chuan min rawn hmu vein a ner zawk a. A kalpui pa chu biain min elhsen ni awm fahranin a nui vel a. Ka tan engmah ni lova, a nunah awm engmah ka hmu lo bawk. A khawsak danah ka duh loh thil a tam avangin ka ngaisang lo ve tawp a, a mi elhsenna te chu eng he hu ah ka ngai lem lo. U Malsawma nute awmna hi a hlat tham deuh avangin taxi in ka haw mai zel a, vawi hnih vel chu Bina te thian hovin min thlah tawh bawk. Taxi ka chan rei deuh avangin in ka thlen chuan a hma tawh vak lo va, ban hnuah kan kal kawi leh bawk nen a tlai tawh ang reng phian mai a. Inchhung ka loh rual rual chuan Bawihtei chu ka lam panna rawn tlanin min rawn pawm chawt a, lo kuah let pahin a school lam chanchin ka zawt nghal a. Vawiinah a nu kan school ah a lo kal a, a ti a. Engtin? I nu chu in school ah a lo kal a maw? Insum hman lovin ka lo ti hmanhmawh a, a lu chu bu nghet a. Hlauhthawnna nasa lutuk chuan ka chhungril a fan nghal rawih rawih mai a. Engtin nge rawn tih? A bia che em? Ka awkhur pawh chu ka thup hlei thei lo, ka hlauthawng em a tin ni. A pu chuan min lo chhang vat a, traffic jam ah kan tan rei deuh avangin an ban hmain school kan thleng hman lova, kan va thlen chuan an nufa a an lo ding dun ka va hmu a, Rosie-i khan Bawihtei banah a lo vawn sak nghe nghe. Min hmuh ve leh Bawihteiin min rawn au vak a, ka va tlan phei ve nghal bawk a. A nu chuan thlahin a kalsan a, piah deuh a mi pakhat lo ding ve reng nen khan hmanhmawh deuhin an inphur chhuak ta daih a. Biak hman pawhin a awm lo a tih chuan ka lo thaw deuh huai a. Bawihte, i nu chuan eng nge sawi? A lu a chawl pah chuan ka zawt leh a. A bula kal turin min sawm leh a, ka duh lo avangin ka banah hmet vak a. Mittui tling piau chung chuan a ti a. Tumah kan awm si lo. A thlaphan dan tur ka ngaihtuah chuan ka hnuk a ulh teuh mai a, ka tawng chhuak thei tawh lo hrim hrim. Ka pawm bet tawp a, ka mittui tla tur chu ka dangkir hram hram a. Tlema ka zia awm deuh hnu chuan i ban chu la na em tih pahin a ban chu ka en sak a, tunah chuan na tawh lo. School ah kha chuan a na lutuk a, ka tap tep a. Mahse ka tah chuan min beng leh hrep ang tih ka hlau va, ka tap duh lo va a tih chuan a nu ka huatna chu nasa tak a ni. Engtin nge ama hrin nge chungah hetiang hian a khawsak theih le? A va han rap thlak tak e aw, a pi chuan a lo ti vang vang a. Zanah U Malsawma'n min rawn biak chuan Bawihtei chu a lo muhil tawh a. A pi leh pu tel thil awm dan an lo hrilh tawh a ni ngei ang, thil dang engmah sawi lovin thil thleng chungchang chu a rawn sawi nghal tawng a. A lungawi loh em avang chuan pangngai tak pawn kan inbe hlei thei lo. A rawn in ang thawl a ni ber zawk. Aizawla a awm lai chu ni se an inah va kalin a va sawi sa duh hialin ka ring. Kei ngei pawh ka bang chuang lo. Tunah hian hmu chiah ila chuan eng anga nasa in nge ka tawng khum ang tih pawh ka ngaihtuah thiam pha lo. Kut pawh ka thawh duh hial mai thei. Kan inbiak tawp lamah chuan pangngai takin kan inbe thei ta a, kan awmna chu hrehawm ka tih leh tih loh te min rawn zawt a, college chungchang te min zawt nual a, keiin an zinna chanchin te ka lo zawt ve bawk a. Bawihte chu ka ngai tawh khawp mai a rawn ti a, ani pawhin a ngai tawh ngawt ang che ka lo ti vat. Chuan ngaih deuh dang ka la nei a tih leh chuan a chhungte ho an nih ka lo ring ve tawp a, i nu leh ka sawi zo hman lo. Tuna ka biak mek hi a rawn ti thawp sut a. Ka lung chu a phu rang mah mah a ni. A thil sawi chuan ka mar phu a ti danglam nghal vek a, thil dang engmah ka rilru ah a lut thei lo. Amah chauh chu a ni ka ngaihtuahna awm chu. Tlem tal pawhin min ngai ve lo vem ni a rawn tih leh pawh chuan ka la ngawi ta reng a, chhan tum pawh ni ila ka tawng ri thei lo hrim hrim ang, ka zam hneh lutuk tlat. Ka ngai em em a, ka ngai lutuk mah mah zawk. Zankhat te mah amah ngaihtuah lova ka mutthilh a la awm lo. Ka thinlungah hian a ngawl ka vei a ni ber a, chutiang chu ni mah se amah ngaia ka khawhar rukna hi engtin nge ka hrilh ngam teh lul ang ni? Aw le, a tha alawm. Mahse ka lo haw hunah sawi nawn tur kan nei niin a lang. Bawihte kha min lo fawhsak dawn nia tiin kan inbiakna chu a ti tawp ta a. Kan inbiak zawh hnu fe ah pawh ka awm dan ngai chuan ka la awm ta reng a, a thil sawi ka hresual chu a ni si lo. Ka ngaihtuahna mai mai lah a ni hek lo. A mitmenga min ngaihsakna ni awm tak ka hmuh thin kha ka duhthusam mai ni lovin thil tak tak a lo ni reng em ni ang le? Bawihte room ri chuan ka ngaihtuahna ram atangin min kai harh a, intifaiin ka mu ve ta nghal a. Ka mut hnu pawh chuan Bawihtei chu a rawn rum leh ṭiah ṭiah ṭhin a, amah lah chu zan dang aiin a lum riauin ka hre bawk a. A chal ka va khawih chu a lo sa vur mai a, damdawi engmah kan kawl si lo, ka mang ang rilru kher mai. Midang ho chu an muhil vek tawhin ka ring a, han tih harh leh chu ka hreh bawk si nen ka rilru a insual bawi hle mai a, damdawi tel lo chuan a khawsik chu a reh maiin a rinawm si loh. Inthlahrung bai duh lovin U Rintei ka phone ta tawp a. Reiloteah U Rintei chu kan mutna room ah a rawn tlan lut nghal a, a nu leh pa te chu a hrilh ve ni ngei tur a ni. A hnungah chuan an rawn lang zui ve nghal zat bawk. A khawsik a san reuh em avangin a ni chuan a chiu va, a rawn tawng vai leh niah niah thin a. A thil sawi erawh mumalin engmah a hriat thei loh. Ka mang ang hmel a hmuh chuan U Rintei chuan, Ti hian na chhuak na in a chhuak hunah a rawn zia chho mai ang, hlauthawng lutuk duh suh a rawn ti a. Mahse ka hlauhthawnna chu a reh phah miah lo. Apa, ka kal duh lo. U Mapui, min kuah tlat rawh. Hlau leh mang ang aw tih hriat taka Bawihte rawn au chhuak chuan min ti phu zawk a, khuma a mu chu theih anga nghetin ka kuah bet a, a pi leh pu te pawh chu an rawn kal hnai ve nghal thuai a. Bawihte, ka kuah tlat che nia aw, engmah hlauh tur a awm lo. I bulah ka awm reng a nia, a pi leh a pu nen, Ani nen i bulah kan awm vek alawm ka ti sep sep a. Ka thusawi tawp lam chu ka sawi zo lui hram a ni ber mai. Ka hnuk a ulh a, ka hlauthawng a, U Malsawma ka ngaizual ngawih ngawih bawk. Minute 15 hnuah chuan a pangsa pawh a rawn dai chho tan a, amah pawh rawn harin pangngai takin a rawn tawng ve leh thei ta bawk. Ka thaw huai a, ka hlauhthawnna pawh a reh ve ta deuh duak mai. Mahse ka tiang khan a awm leh ang tih ka la hlau ru zek zek tho. Vaneihthlak takin harsatna dang tawk lovin kan zankhua thei ta hlauh va, U Rintei chu duty a nei avangin a chhuah a ngai a, a chhuah hma chuan Bawihte khua a sik a nih chuan hrilh nghal vat turin min chah a. Class kal loin Bawihtei chu ka awmpui a, kal pawh ni ila ka rilruah zirlai a lut dawn lo tih ka hre chiang a, Bawihteiin min lo thlahlel ve bawk nen kal loh law law kha tha maiin ka hria a ni. Chawhma lam chu a zia viau a, dar khat vel atangin a pang chu a rawn sa leh tan a, a pi chuan a ni Rintei a phone nghal a, a rawn haw mek tih a lo sawi chuan ka thaw a veng deuh huai mai. In a rawn thlen veleh a buaipui nghal suk suk a, Khawsik enna a han en chuan 105 a lo ni leh vah tawh mai a, na chhawng neiin a chiu leh nghal a. A pi te hnena phei lovin inah khan lo awm ta ila eng ang chiah nasa in nge ka buai anga ka mang an ang tih pawh ka ngaihtuah thiam pha lo zawk. A thisen test turin zingah khan a ni in a keng kha a ni a, result tha lo engmah an lo hmu lova. A khawsik a la reh loh fo chuan damdawi ina hruaia uluk zawka test neih leh a ngai ngei ang. Na chhuak neiin a chhuak hnu pawh chuan a la mu zawi ngiai reng a, a bulah thuin naupang thawnthu ka chhiar sak a, reilo teah chuan a muhil ta siai siai a. Zanriah ei khama sitting room a kan thutkhawm lai chuan Bawihtei hmel chu dik lo riauin ka hria a, ka han sawi chuan a ni chuan a inchiang ta vat a. A sen tut dawn a nih hi, hei vang hi a nih hi a khawsik ka lo san thei em em ni. Thil dang vang a nih ringin ka lo hlauthawng ru deuh va, tunah chuan a ngaihthat thlak ta huai e a rawn ti chhuak ta hluai mai a. Hetia a rawn lan chhuah tawh chuan a khawsik pawh a zia chho mai ang a tih zawm leh zat a. Chutia a doctor berin ngaihthat thlak a tih takah chuan ka ngaih ka lo ti tha ve chawp chilh nghal ngawt a. U Malsawma'n a rawn phone chuan Bawihtei pawh a lo la mu bik lo va, an pafa chuan eng emaw chen an inbia a, Barbie leh Teddy bear an inchah leh ri ka hriat chuan ka lo nui tawp a. An inbiak apiangin an inchah ziah a, teddy bear phei chu lian deuh a duh a, amah aia lian hawn sak turin a chah a ni. An inbiak zawh chuan phone chu min pe a, zam ru deuh tak chungin, Hello, zawi deuh sapin ka ti a. Mapui, ka ngai khawp mai che, eng dang mah sawi lo chuan a rawn ti thawp sat a. Sawi mai tur ka hre ve leh tlat pek lo, amah lah chu a ngawi zui daih a, a thaw ham ham ri chu ka hre thei thung a. Engtikah nge in lo haw dawn a? A tawp a tawpah chuan ka ti chhuak thei ta hram a. Naktukah Delhi atangin kan lo chhuak ang tha takin a rawn ti a, tluang deuhin lo haw rawh u, sawi tur dang ka hre hlawl lo. Barbie ka lo hawn sak ve dawn che em? a rawn tih leh chuan ka lo nui hak a, teddy bear zawk le ka lo tih chuan a nui a zat hmel hle mai a. Ka fiamthu emaw a ti ni ngei ang. Ka fiamthu tawp si lo va, Teddy bear hi ka naupan lai atanga tun thleng hian ka duh dan a la ngai reng. Vawiinah class i kal lo va maw? a rawn tih chuan Aw ka ti nghal a. A pi leh pu an awm reng a, a ni a awm bawk a, kalsan mai tur che nia, class kal thahnem i ngaih teh reng nen a rawn ti a. U Rinte i duty turin a chhuak daih alawm, chu bakah kal mah ila ka rilruah a lut dawn chuang lo va, kal loh lawh lawh kha a tha mai ka tia, tlang takin ka ti a. Tunah khan a bawl chhuak nasa tawh em? a rawn tih leh chuan, La nasa lutuk lo ve, damdawi a ei nghal a, a dam vat mai ang, lo ngaihtuah lutuk lo la, ka ti a. I bulah awm a, ka ngaihtuah lo, a rawn tih chuan ka hlim ru veng veng mai. A lawmawm lamah ka ngai e, ka tih chuan a ngawi deuh vang vang a, a rawn tawng leh chiah chu a aw a ril leh ruih tawh a. Mapui. Umm, ka ti ban chat a. Ka ngaihtuah hle che a ni tih hi i hrethiam tiraw? a rawn tih chuan. Ngaihtuah ka ngai hleinem, mahni in enkawl thei rual ka nih ve tawh hi tiin ka chhang a, ka laih em avang leh sawi ve mai dan tur ka thiam lo avangin a thil sawi awmzia hrethiam reng chung siin ka hai der lui tawp mai. Ni lo, chutiang lam ni lovin a thaw hawk a, Engati nge thil awm dan hi i hriatthiam theih miah loh le? a ti vang vang a. Ka hre lo, ka hre bik lo, enge hriatthiam tur pawh chu ka hre lo, ka la ti hram a. Ka lo haw hunah i hrethiam vat mai ang. Ka lo haw chak tawh zia hi i ngaihtuah thiam phauh lo vang, a rawn ti leh a. Bawihtei a dam tha bawk si lo va, lo haw thuai thuai chu i chak ngawt ang, ka lo ti vat. Ni lo, chutiang a ni lo. Engtin nge ka hrilhfiah ang che le? A ngawih vang vang hnu chuan, Aw le, tunah chuan mu phawt ang. Nizan lamah i mu tlem si a, tui deuhin lo muhil phawt la. Naktukah ka rawn be leh dawn che nia a ti ta ringawt a. U Rintei sawi ang tak tak chuan Bawihtei chu a zia chho chak hle mai a, a khawsik pawh a awm tawh lo va, school erawh chu kan la chawlh tir rih a ni. U Malsawma rawn thlen dawn zan chuan ka helhawlh deuh nge ni, ka muhil thei lawk lo va, ka ngaihtuahna a khat liam a, midang hriatpui hauh lovin chhungrilah ka buai ru em em mai a ni. A lo thlen hunah engtin nge ka lo dawnsawn ang tih ringawt pawhin ka rilru tibuai a, ka nghahhlelh rualin ka huphurh ru viau lawi si a ni ber mai. Sana kan en chuan zing lam dar thum a lo ni leh vah tawh a, tlem tal ka muthilh loh chuan tiin a bul atangin mutthilh ngei tum chuan kan bei tha leh a. Ka bianga chultu an awm avang chuan ka harh hlawl a, a tirah chuan Bawihtei emaw tiin ka meng nghal mai lo va, ka hmui a rawn tawh takah chuan naupang kut ang lo riau a ka hriat avangin ka meng chhuak hlawl a. Good morning, mut duh teh. A nui pah suk a, inbual zo hlim tih hriat takin a sam chu a la hnawng chap mai a. Engtin nge? Engtikah nge i lo thlen? Ka hamhaih leh zo vek tawh. Kan inhnaih lutuk chu thu hran, a kuta min tawhna ringawt pawh chuan ka ngaihtuahna a ti fim lo zo va, ka zam tak zet a ni. Hlauh vang ni hauh si lovin ka khur ru dar dar bawk a. Rawn kun hniam pah hian, A la rei lutuk lo, mi lo hmuah ka ring a, vui aw deuhin a ti a. Nia, ih, englo a nia, nizanah min ngaihtuah a, i muhil thei lo, keimah angin a lo ti hmiah a, a va han inring tawk tak. Engtin, ka sawi zo hman leh pek lo. He i mitmeng mawi lutuk hian i rilru a puang chhuak thin tih i hre miah lo vem ni? A nui pah sak a, a va chhe lo chiang e aw. Khang hun, ka inthup hle emaw ka tih lai zawng pawh khan a lo hre reng tihna maw? Ka zak leh tih ngaihna hre lo lutuk chu rizaiin ka inkhuh ta ringawt a. Dim tein rizai chu rawn pawt hawng a, ka kut chu la in a hum vang vang a, amah chu ka en let ngam hlawl lo. Ka zam lutuk chuan ka mit ka chhing ta ringawt a. A hmuiin ka chal a rawn sik takah chuan ka meng chhuah nghal vat a, kan hmai a insi lo chauh a ni. Ka mitah tak min en a, kan inhnaih em avang chuan hmun dang melh ngaihna awm hek lo, ka melh let ve ta reng a. Bawihte rawn tlan lut thawmah chuan kan inthen phawk a, teddy bear lian tha tak mai hi rawn pawm lut a, phur lutuk tih hriat tak maiin khumah chuan a rawn zuang lawn nghal a. U Mapui, ka teddy bear hi keimah aiin a lian asin, zanah kan bulah mut tir ve ang aw, a ti nghal chiam chiam a. Ka lo chhan nghal mai lo avang chuan mi rawn en ha a, kei lah han tawng chhuah mai turin ka lo la pangai lo nasa mai si. U Malsawman chu ka han en ringawt a, min hrethiam takin a lu a lo bu nghat a, a fanu lam chu hawiin a biangah chuan a va piai sak a. Bawihte, i teddy bear chu a lian si a, U Mapui khumah in leng dawn em ni? a ti a. Ni tak, U Mapui khum chu te si a, kan leng dawn lo a nih chu, a van pawi tak, a ti chuai raih a. U Mapui bula i mut hunah chuan i Barbie kha riahpui mai ula, in leng vek mai dawn alawm, a pa chuan a lo ti leh vat a. Bawihtei chu inngaihtuah muk hmel fe hian a ngawi vang vang a, chutah, Tihdan ka hria, kan khum a zau tho va, U Mapui hi lo riak ve mai sela, Teddy bear te nen kan vaiin kan mu thei dawn asin, a rawn ti chhuak ta phung a. A pa nen chuan kan in en nghal vat a. A thil rawn sawi chhuah chuan kan boruak tawn mekah min hruai lut lehin sawi ve tur reng reng ka hre lo. U Mapui kan bula a mut ve chu i phal tak tak maw tiin a pa chuan a zawt a, phur tak maiin Bawihtei chuan, Phal lutuk. Chuan, inriah chhuak a ngai tawh lo vang a, in pahnih bulah ka mu thei tawh dawn alawm tiin a lo chhang awlsam then a. U Malsawma chuan nuihzat hmel deuh a min rawn melh pahin, U Mapui hian a duh ve pawh ka ring lo, han zawt chhin la lo ti a, ka lo melh let nghek ringawt. Bawihtei chuan hlauhthawn hmel taka min rawn en pahin, I duh ang tiraw U Mapui, nangmah leh Apa bulah ka mu duh a, ka teddy bear hi ka mutpui duh bawk sia, khawngaih thla la deuh mai hian a rawn ti a, ka aw kan thian kharh a, Bawihte, in bula mut chu ka duh loh vang ni lovin ka mu ve thei lo alawm ka ti ve ta hram a. Engvangin nge i lo mut ve theih loh? A ngaihna hriat loh hmel takin min zawt a. Bawihte, a chhan chu naupang hriatthiam chi a ni lova, hrethiam rual i nih hunah ka la hrilhfiah dawn che nia aw. A lungawi dawn hauh lo a ni tih hre reng mah ila hetiang bak hi chuan ka sawi thiam tlat lo. A pa chu a zawt ta chat mai reng a, lo inhrilhfiah pa fa teh se tiin bathroom ah chuan ka luhsan ta daih a. Bathroom atanga ka chhuah leh chuan Bawihte chu lo awm tawh lova, a pa erawh tukverh bulah pawn lam hawiin a lo ding thung. Dressing table hmaah chuan dingin ka sam ka khuih mawlh mawlh a, ka bulah lo pheiin ka hnung lam atang chuan ka kawngah rawn kuah a, ka lo ip chawih mai a. Ka ko ke ah a khabe chu rawn nghatin ka beng bulah a rawn thaw halh a. Zantin nangmah ngaihtuah chung chiin ka muhil a, ka harh rualin nangmah bawk ka rilruai awm leh nghal a. Min kuah nghet sauh pah chuan tlem talin min lo ngai ve em a tih zawm zat a. Aah aw ih englo ania ka tawng bah nawk a, ka dang awk thar deuh tlat pek. A rawn nui chhuak nghal hawk a, Sawi lo mai rawh, min ngai ve tih ka hria alawm a ti leh pek. A nakah chuan ka nghawk zauh va, a lam hawia min kuai herin ka khabe ah a dawm a, amah en thei turin min kuai dak a. A mitmengah chuan min ngaihsakna leh min thlakhlelhna ka hmu a, ani pawhin chutiang bawk chu keimah a hmuh ve ngei ka ring. A hmuiin ka hmui a rawn sik rual chuan ka ṭek chhuai ni mai hian ka hria a, ka thisen luang lai te chu an chawl ṭhup ta emaw tih mai turin ka ni deuh muih bawk. Lo kuah emaw, lo fawh let emaw pawh tum chuang lo chuan ka lo ding mawl tawp ringawt. Amah si chet a, min kuah beh pah chuan a aia uar zawkin min fawp leh a, ngen ngawl takin min fawp a ni ber. Ka tum lawk ni miah lo chuan ka hmui chu ka chet a, ka inrin hmain ka lo chhang let a. A nghawngah chuan uai ti tiin ka kuah bawk. A huhang chuan ka chhip atanga ka ke hmawr thlengin min fan chhuak a, ka ṭek chhuai chhuai a ni ber mai. Hetiang em em a danglamna nasa lutuk min thlentu hi mipa dang an awm ka la hre miah lo. Kan inthlah meuh chuan kan thaw chu a mumal lo dun hle a, a awmah min kuai bet a. A lungphu ri dut dut chu ka hre thei hial mai a. Innak hran tuma ka chet rual chuan min kuah nghet zual sauhin zawi tein ka beng bulah a rawn phun sup a, Ka la kuah duh che. Engemaw chen chutianga kan awm hnu chuan ka kutah kaiin dressing table hma thutthlengah chuan min thut tir a. I inpeih fel ve leh lo chhuak la, ka thil lo hawn che ka lo va la ang e. Ka chhipah a rawn fawp leh vang vang a, min chhuahsan ta a, ruak ta huaiin ka inhriat pek chu. Ka sam chu ka khuih tha leh a, ka thakhur nasa lutuk avang chuan ka ṭawn fuh thei lawk lo lehnghal. Ka mut thawmhnaw ka thlak hnuah pawh chuan ka la pangngai lo lutuk a, inthunun tum takin thawk kan la halh a, tlem chuan ka zia ta deuhin ka hria. Room atanga ka chhuah chuan sitting room ah an lo thu khawm hlawm a, ka thawh har em avang chuan ka inthlahrung ru hle a. U Malsawman a mitmei a, a bula thu tura min lo tih chu haiderin Bawihtei te pi tu lo thutnaah chuan ka va thu ve a. Malsawma lo ner sawk chu ka hmu a, ka nui tawp ringawt. Bawihtei pi chuan ka mu tha thei em tih te min lo zawt luam a, ka mut that thu in ka lo chhang vat a, thawh ka hei avang chuan thupha ka chawi nghal zat bawk. Bawihtei pi chuan, Bawihtei vangin zan eng emaw zat mut i hmu mumal tawh lo va, mut tam i mamawh alawm. Tui taka i mu ve thei ta chu a lawmawm zawk a nih chu a lo ti hluai a. U Malsawma chuan Bawihtei teddy bear aia teh deuh hi min lo hawn ve a lo ni a, ka lawm lutuk chu ka khek deuh raih a. Mi lo en thap avang chuan ka zak leh hnuhnawh hle mai a. Naupang che thil lo deuh te kha han inhawn ve tur alawm mawle, Bawihtei pu chuan a lo ti a, U Malsawma chuan, Naupang che thil lo deuh chu ka hawn alawm, mahse ni dangah ka la pe ang a lo ti mai a. Kei lah chuan ka teddy bear chu ka lo hlimpui tawk em em mai si. Eng thil dang nge min lo hawn chu ni ang tih lam pawhin ka rilru a luah meuh lo. Chu eikham hnu chuan U Malsawma chu zan lama a tlaivar titih avangin a mu a, Bawihtei nen ka room ah awmin kan thil neih thar chu kan hlimpui dun hle mai a, kan inkhual lem nileng a ni deuh ber. Chawhnu lamah ruah a rawn sur a, khua pawh tlemin a dai ta deuh va, tlai lamah chuan Bawihtei pawh ka khumah a muhil ta sek sek a, puan chu sin tirin ka thawhsan ta a. Bawihtei piin ka bai siam a ei chak leh tawh avangin bai siam tum chuan choka ka pan a. An nula chu bai siam tum chuan a lo inchhawp mek a, keiman ka siam dawn tih ka hrilh chuan remchangah lahin thawmhnaw nawh zawh loh a la neih chu a va nawh zawm ta hlauh va. Ka bai chhuan ka lo chawh hauh hauh lai chuan ka hnung lam atang chuan mi rawn kuah a, ka lo hmu lawk si lo nen ka phu deuh zuk a. Nui pah chuan ka biangah rawn fawp zauh va, midangin min hmu ang tih ka hlauh em avang chuan ka hawi kual nghal ruai a, ani lah chuan a ngaih pawimawh hmel loh nasa mai si. Min rawn kuah leh pawh chuan ka lo chang deuh ṭun a, midangin min rawn hmuh chuan a chi dawn miah lo a nia tih pahin a kut chu phelh ka tum a, a hau lutuk. Min rawn hmu mahse a pawi ka ti hleinem, ka hrilh vek nghal loh tiin min kuah nghet sauh thung. Ka nawm dan vel chu nupa te pawh ka nang hlein ka hria a, duhthusam anga ka nawm thei te a nih ngai chuan chutiang hun te chu a la thleng mahna le. Zanriah eikham chuan U Malsawma in lamah kan haw phei a, a nute chuan min ui deuh viau nain kan awm lo reih deuh tawh avangin U Malsawma'n in a ngaihtuah ve si a, remchang danga riak leh tura intiamin kan haw ta hram a. Puihti school kal leh hmasak ber ni chuan class kan kal dawn lo avangin keimah hruai kher chu duh a, kal lam chu a pa nen kan va dah a, a ban hunah erawh chuan a pa a hman tawh dawn lo avangin keimahin ka hruai thung dawn a ni. Ban dawna ka va hruai leh tur chu taxi ka hmuh remchan hlauh avangin ka thleng hma hle a, ka nghak rei ta phian mai a. An rawn ban takah chuan ka thutna atanga thovin ka va pan hnai ve nghal a, naupang hming an rawn lam a, an chhungte chu an lo awm vat zel hlawm a. Bawihtei chu an rawn lam har ti rilru tak chung chuan ka lo nghak ve ran a, an misin min rawn hmuh chuan mak ti hmel hi a pu deuhin ka hria a, enge a chhan ni ang tih phei chu ka hre lem lo. Naupang tlem te chauh an awm tawh a, Bawihtei ka la hmu lo. Class work zawh loh neiin classroom ah a la awm aniang tiin ngaihṭhat lohna em em pawh nei lo chuan ka ding reng a, naupang an awm tawh loh hnu chuan an miss chuan min rawn au ta a. Hruaizeli kha class lak loh laiin a nuin a rawn hruai chhuak a, a pa damdawiin ah a awm a, kalpui a ngai tih a rawn sawi a, a ti ta mai a. Aw Lalpa, a van pui tak! A rei tawh em a rawn hruaina chu? Ka mang ang lutuk chu ka dangte hi a ro vekin ka hria a. An miss in 11 let chanve vel nia a hriat thu min hrilh chuan U Malsawma number ka dial nghal suk suk a. Hello a rawn tih rual rualin Bawihtei a nu in school atangin a lo hruai chhuak daih a nia, engtin nge kan tih ang? Mang ang lutukin ka tap zui nghal hlawp hlawp bawk. Awle, zanin atan chuan khati chinah khan duh tawk leh rih phawt ila, Pathian zara kan dam chuan nak zan lamah rawn dah zawm leh hin beisei ila, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zanin atan chuan inzavaiin muttui mang tha leh vek ule.